PASALTHA THANSAILOVA Bung rukna thante zam chelu tuk le lai lu tuk box hi chuan engtin nge ka tiang o ka tlan ho dai mai do nem moni tia lo ngai tu alai chuan chu khuwa wang la sinula te chuan angai tu na hria ni om tak hian e khai thante min ho san le dai mai ten ti in aron nui var maya chu ta la thante lam alaron pan ta deuh le hal thante chu a sen chan maya chun la chuan aban no tak mai la point tai se apil mai la om khopa no nal chu aron phar chuakin ka ming chu tran tin ching in ya aron ti no le ta na mai le thante la chuan en vung chung chuan iwan mel tha em an ti phong maya tran tin ching in za box si le lai box si chu a sen chan maya a Chhiartu tan chuan hei ba ka hmu nom om don chuang em ni chuta thante chu har chuak zokin akut phar chuak ve halin an han chi bai ta anin chi bai zo an kut an thla chia chu thante chu lung chuang habok the hin ang lau che chang le turom lo chuan ading khong hal reng maya ma se dem om hran lowe pi le pu ten khowang la sidom zia le mel thatna an lo soi thin dum na lal nu tian lo bo hial nge mai chu tuna abula ding mek chu ni si chuta tran tin chingi chuan ron kheu zau pa chuan nge ni ngai tu vung hote isa zukka hi boi pui tiang aron ti ta ka chuan thante po har chuak zokin an che hal soka ti chuan buk lama thiar phei halin relo te a chuan a zo hmal wata a Chhiartu ha zirte po hi halo ni thei ngei don ani hi ti chuan a sarep na tur siamin an hal tluk maya atuk lama ho tum hal mai ani awang chuan a man hmor ruviau tho maya ma se bula om la chu tung chokal to hring mi tan chuan an kalsan mai awa harsat em ma se atu aya hlotin ma awang te po ani ma na le ti chuan tran tin ching nen chuan anin koma anin nel hal em mai box si nen nuam an van ti dun thler em khuate halo tlai lam ta ka chuan atuk zingain hule turin anin thla ta a ti chuan thante pon eiterel tran halin reilo te a zo fel thuaya ti chuan zuk chalsa nen chuan puar takin zan ria te ai le a ai kham ta mo tia chuan a pialung pui phe na tang chuan pi le pu ten sairal an lo ti alu po arbom tiat tian lo sol thin ngei mai chu aron rum chuak ngul maya thante po chona chem pui chu hmal watin nernang chung chuan reilo te tal min lo hma ve tur chenia an ti deuh nanga ma se chu sairal chuan omzia rek lo le thante line eng he huwa lo ngai bik si lo chu za thim kara chuan dam de ngo pasal tha le zol sang ko pasal tha tuai tir lo nei na ti boi ve lo chu anin ma chon ta tu nge ding chang zo kang le chu ta le sairal chu op niam suai in thante ring bentlia rop tum chuan aron zuang chuak ta chuta aron zuang chuak chia tia chuan thante po a hmalama lumphei zawin rang em mai na ding chuak le hala sairal in her rem le tur chia maya chuan waman chatin abula thlam tiat vela lungpui lo om vuak nan chodan mang hek maya ma se chu zong sapuya po a hlau om ber mai sairal tan chuan han thi pui tham ani tlat lo mai ronning chuak le in thante lam hoi chuan a room le ta chur maya thante chu ron tong chuak le in PASALTHA tha kher che ngai lo ania min kensan mai ro an tia ma se chu sairal chuan enga wak lo ngai hek lo le thante zon le tum chuan an op hiam le ta ma se thante zok chu ron dok chuak zokin chu sairal po chu aron zuang chuak ve hala thante pon dinglamap zon perpa chuan sairal in a zon pel me chu anak chung lam dewa
thei to pana chuan an sat hek Maia thante chempo tlum mokin phoina hun a om to si lo nen sairal naka chuan chempui chu abur vu mai ani ma se chu sairal la chuan top ta nge hati bok si lo thante chuan abula thing patling ban puam tiat vel chu char vatin ma chon ve le tarap mai ma se mak deuh main chu sairal chuan lo nei ti hriat zet chuan mai khup zu chung chuan man ho deuh mai hian ram ngolam pan chuan atlan ta dai Maia thante po chuan hrethiam lo zet chuan an hoi kual vela ma se engma a mu bok si lo kha sairal kha thupetu anom nge ani in a hriani thante pon a chempui a chan pha ta ti chuan a meite han chom thale in buk chung lama chuan mut zai rel tur chuan anu chhun zom hala reilote a tui tak chuan amu hil ta a zinga chuan thawm a hriat le tak awang chuan a silai chu vatin pon lam chu anen ngala ma se silai hman na chi ozo alo ni lo mai a thian thar tran tin chingi chuan eirong alo bol sak chu ni in thante po khivar varin a silai te chu an tung tha a pon lam pan pa chuan kha kanu pui tur chu iwan tho ma ve an ti chuaka tran tin chingi po chuan thante fiam thu du zia a hriat chiat em awang chuan nui ver chung chuan e pa a hilo tho to mo an lo ti ve vara ti chuan tuk chuan te anei kham chuan tran tin chingi chuan thante hei i ho hun ani to mai sia ka kal san ang che ma se lo kal le vat ro ka lo hmak reng don chenia chu hun alo thleng thei ani ngat chuan ipa te chan chin chu ka hril to don chenia an tia thante po chuan ni e ka man ve le ka lo kal le don nia ti in anin thla liam ve ta thante chu ruak khoi mai hian in thria ma se in ton le ni hala her chuak le nge yang ti chungin ama chul na lama chuan a chenghal sok a asa phur na tur te chu rei lo te a pei felin kholam pan chuan akal ta nak a kong laka te chuan ala si thian nu mel that zia ringot mai chu a ngaitua lim tak mai chuan akal thau Maia kong po dai sual ngun hle ani khamo ama in hakal nui le ta vur mai ti chuan khokot chu a thlen chuan an chol ha dam wanga hladau cham lo chung changa bok chuan a boi le ta ti chuan cham lo lu mai chu a ril ruk ta a anin lampan chuan hlim tak chung chuan hakal le ta a kholai no pang lo in fiam te la in thante sazuki zarmoi em ne na lo ho an mu chu hlim em mai hian an zui dul Maia chenom khaweng te po local khom nak takin lom puina thu te an han soi sap a thante poin asarep chu lo pe ve in ti chuan a saka piang Maia ati thin ti tur chuan a chuak zui le ta a ti chuan mai thai le chum chia zok te ina chuan lut kual zelin asarep ken te chu a sem kol dana a thenin hlukul teuh chungte lom thu lo soin an lo fak ve mol boka chutian kalkol vel na chuan an kho in thar lo ding niwal mai chu an hmuwa heu kan nalpa ro rel thiam le ngil nei na wang ani nge yang mo nui var chung chuan an tia ti chuan in lampan chuan a let ve le ta a o len lai te alo ni chhodon boka thante po arang thei ang pera a chian nuin dam diai ngo kal le wat tura cha na te le apa chanchin a hril tum thu te chu a ril ru a lian em Maia engwanga pa khabo ral nge ni anga ti in angai tua anu line eng ma asoi ngai bok si lo nen arang lama dam de ngo lama riat lut le wat tur chuan a ril ru siam fela ti chuan zanri ayen pe to thu anuin an soi ta ka chuan zuk chal sa nen zanria chu puar tak mai chuan an ei le ta zanria te an han ei kham chuan akam te han thu fa in an thu ha dama zol buk lam panzai arel ve le ta ani
zolbuk han thlen meu chuan tlangwal then khat chu an mong the pawh hmuh man lo chuan lengi te run kai turin han lo chuak le man to boka thante ero tlangwal ve pui to sia ti lo chuan nula hi angai sak lo em mai boka zolbuk avalu pa te ti ngaithla in mong poshuin atol zantin mai chu ni si reilo te hnuah chuan zolbuk a loi lu dil tum reilo te hnuah chuan zolbuk a loi lu dil tum an ron oma valu pa te chuan lo chhawn vatin an lo belum lam vata zolbuk han ron pen lut chia chu tlangwal lian thatak mai pahnih hmel lano pang taksi hi an nia thante bula chuan mutbu keu ve in thante pawh chuan alo be ve nuapa ti chuan tlangwal pakhat zawk chuan ke hi chhuan vawra ka nia ka thian pa kha kap lian a ni e aron tia pem thar an ni thu te le nei thai fa mai an ni thu te in tla hrung deuh tak chuan an soya thante poina hming te han soi ve in an mani ang boka mei thai fa ve tho ani thu te an soi ve a an voi khat in hmu na ma ni se an in nel hal em maya ti chuan an chan chin te soya hun an man lai chuan leng hon ar aron khuang ta ala thante chuan nui vur chung chuan in sa a thadun boka in buan lai ka puchak ta hle mai an ti ngal thor maya ti chuan tlangwal leng run kai te pawh lo ho khom chak chakin an ron thleng kim thokhat to mo tia chuan valupa ram lina chu ron ding chuakin khaile tlangwal te u zanina zolbuk kai thar kan nei le tlat mai in hanin fiam pui don lom ni an tia soizom le in ma se in fiam na te nia ril ru thiang hlim tak puchungin o an ti le a ti chuan vor zawk chu ron pen chuakin khonge keiman kan tran hma sange ma se no pang buanin min buan aniang chu a han tia a soizo chia chu thom dom lo deuh mai ron chuak zui ngalin Ziaktu chu aron pen chuaka no pang buan tu te chu zolbuk lo loi lo tur lom khonge keiman in buan dan chu kan zir tirang che khol buan ngatin o niang ti pa chuan vor pon ven tlanga chuan aron man chata eng kho soi set lo chuan kha le keima Ziaktu ti pa in zolbuk bang dem tot chuan an vor ngal tamaya thoma re ngal duk mai Ziaktu chu nuivar parin khaya changta chele anti zom ngat maya vor po ron tho chuakin nuisa chung chuan Ziaktu ka tlome ka hne lo che ni ti chung chuan chi bai an tum ngot maya ma se Ziaktu chuan ni mai lo ele kan la ti don chawlom a hrim thu a mai thai fa ho hi in ne bru riau mai an ti zo chia chu Ziaktu be ka tak mai chuan aron ri sia mai le Ziaktu po hlom nokin na ti em mai hian a be ka dom hal wang maya hante chuan thinrim tak chung chuan thota che kan ti tlan don chawlom nge mai thai fa laka hian i tlom zawk don an ti ve sak maya thante vek chuan kan du wanga pa nei lo kan ni bik lo asin nanga kara pa te nei zar zawa ilo yak ve ni thota che an ti zom le a chuta arin lo lutuk main Ziaktu chuan ngaidam aron dil ta midang ho chuan an lo oi lo em mai khopa ma se le ain chhir tak zetani ti mutu thante chuan kai thawin ngaidam thu te le ti to ngai lo tur te chuan an hrila Ziaktu po in ti to ngai lo tura in tiamin anin chi bai ta a chuta meu chuan zolbuk thoma tham ham hle mai ti chuan an bo ruak a re ta ka chuan valupa ram lina chu ron ding chuakin khaile mutzai irel tawng ule kan tlangwal te pahnih kha zanin chu du tok rila nakzan lama buan turin lon ring le phot zawk te u an ti chuan thu oi tak mai chuan an han muhal sanga atu ka chuan thante te thian thum po ma taka thawin in lampan chuan an liam zui ve hala anom na mual alon ang hlau mai bok le ngal nen
tuk chuan tui taka ei tur chuan an hanin thla a than te pon anin a thleng ve chhun zom hala a chung te po lo tho to in a chul te an ti pui ngal sok soka ti chuan ei rel te tran ngalin than te pon dai hnai vela atei kol tur thu te hrilin seirok her kengin a chu asan zui ngal boka ti chuan dai hnai vela sawa te ve in adu tok a per thlak hnuah chuan in lampan chuan ho ve le ta a in a thlen chuan tuk chuan te an lo pei to bok nen an han kil zui ngala tuk chuan ei kham lama chuan a thian te in lampan chuan a chuak zui ve le ta a in lama chuan lalpa zakhu ma le a khon bol te chu thukhom thapin lal zakhu ma chuan o then khar pa chuan au pa te lam hoin hei nang ni ka kut le ka ke te ber mai in ni a in om lawang ti hi ka hlau tak zetani an ti te a soizom zelin kan ma loka fur pui kan ma chon don reng maya kho chunga in han siam that ngai te le chom don ngai te hi arang lama boi pui a thalo mo enge nang nin ngai dan ti in upa te chu an ron kuala upa chial ki ma chu ron tong chuakin kan lalpa nge irem hria in ingil nei thin le mai ani te takasin ke point kalau ngai tu tho Maia nia arang lama hatlang kan ko chu angai don ani hei fur alon her chuak le mai don ti in na ngai dan an soi chuaka upadang te point lo soi ve nakin arang lam hatlang nei chu tha an ti tlak lom hle ni than te leng chuak ta po chu vora te na han chuang kaya api le anu te nen an pathum zong chuan an lo khosa ve hi nia vora pi hi phok deuh mai ani le ngala than te pon anel ngal em maya ama la fiam thu a lo du bok nen than te chu pi bo ti bula chuan an thuang ren rona kapi len lai ro lo hi chu apoi ngat mai tro an ti heu maya an vai mai chuan an nui dara vora la in sum thei lo chi alo ni bok nen chuta pi bo ti la ta pek chuan tuna po asoiram thei tholom hei kalanu la thowa vora pon puthar anei don ani mai lom an ti phei chu vora tui lo lu tuk han nervel mel hlei chuan an nui ati za ting mai bok si nen lim taka hun mangin than te pon kap lin te in lama kal le tum ani bok si nen leng le tu rein thla in a chu asan ta bung runa a chiar zo le ta